tun tuma hian mihring te in tih hlum dan rap thlak tak chan chin karon soidon ani man lai mihring in tha dan rap thlak berte jing mi chu sap tonga flaying an ti mai nung chunga vunin li sakhi ani ome mihring vun chu an li dana zerin in ti hlum kherlova in ngai saknan po an mang thin ani masang Assyrian te chuan an hmel maman te emo an ram op na hnuaya ram hrui tu hel oma piang te chu an vun li sakin an vun chu an khopui kul banga an tar thin ani chu thil an ti chan ber chu mi pui ten an lo hmuwa helngam an nom lo na turin ani tin dan bo chetu then khat te an thremnan an fa no pangte te chu an hmu lai nge in an vun an li sak thina he thil hi manitur ai po in an azok ome flaying hi China rama te po an lo ching ve thina abikin Ming dynasty hun lain an lo ching ve thin atlang puin vun hi melhem lo le chhelo theng ber turin an lip thin ani flaying langsar zual then khatte lo thler ho leila Greek historian Herodotus a suidan chuan Persia rama Cambyses tu la lai khan rorel tu pakhat sisam ni sa chuan thamna alaka wangin hetianga vun li sakhi ani mithiang hlim Bartholomew po kha an khen be ma khan avun an lip sak ma sa ni in an soi edi jan hi samruk khan Romlal Valerian chu Battle of Edessa a Persian hovin an mana avun chu lipin kengha chan thut thleng te siamnan an mangjui ta ni a soi ani edi zako songkwa pakhat khan Denis Viking pakhat chu England a Viking race lai khan biak in aswa samwangin London khotlang mi pui ho chuan avun hi kin an ti hlum ani medieval hun lain Turkey a longsom mang thiam lo chantir te chu an vun an li sak thin ani America a ram hun pakhat Rohit Valley a hian man lain Red Indian hovin mingo pakhat chu Indian meichia a tha wangin avun an li saka chu wangin helai mun hian Rohit Valley ti ming hi alo puta ni in an soi Indo pui pani na hun lai kumsang zakwa sumli pali khan Albanian Nazi SS ho chuan mi panau pang kumthum mi chu Tomislav Vaketik chu rong takin avun an li sak ani tunlaya chuan flaying hi engram dan ma in a phal to lo na chungin kumsang ni khan Myanmar Burma sipai te chuan Kereni khua a mi pa zongjong te chu an vun an li sak vek ani heta kan sedan lo po hi alo om nual mai mihring hi alo nun ron thei hle ani